Hremhmun leh meidil bung sawm pahnihna, thi hnu tho leh te hremhmun report. Thi hnu tho leh hremhmun pawh han fang tawh chanchin ka hriat hmasak ber leh tun thlenga ka la theihnghilh loh chu mithi tho leh George Lennox-a thil hmuh sangkhat zakua 65 vela Kristian tlang au bu a darkar 48 hremhmunah tih thupui hmanga chhuak chu Sangkhat zakua 67 khan Paul Lee ka zir laiin ka lo chhiar ve hlauh mai a, chu chu hremhmun chungchang min ngaihven tirtu ni zui ta zel pawhin ka hria. Kha thuziak hlui tak kha he lehkhabu ka ziah lai hian ka hre chhuak a, internet lamah ka han zawng a, vanneihthlak takin kum 50 zet liam tawh a ka chhiar tawh chanchin ngei ka hmu chhuak leh hlauh a, thil thar ni lo mah se hetah hian tel ngei se ka ti a ni. Darkar 48 hremhmunah George Lennox-a chu rukru hmingthang sakawr ruk a chin avanga Sedgwick County-a lung intang a ni. Kum 1987 leh 1988 thlasik lai khan zela a tan laiin lung alh thei laih chhuahna phurah hna an thawh tir thin a. Tukhat chu a chungah thil rapthlak eng emaw lo thleng dawn a hriatna neiin a ngaih a tha lo hle a. An hotupa Pu Grayson-a hnenah a thawhna phur chu endik turin a ngen a. Ani chuan a rawn endik hnuah hlauhthawn tur engmah a hmuh loh avangin thawk chhunzawm zel turin a hrilh a. Darkar khat emaw a thawk hman tiin a chunglam chu a rawn chim thut a, Lennox-a chu a delh hlum ta a ni. Darkar hnih zet inchung chimin a vur a vur pil hnuah zanriah ei tura a rawn inlan ve tak loh avangin an zawng ta a. Thisa in an va hai chhuak a, doctor pawhin a thi tih a nem nghet zui a, an bual fai a, vui vui turin an buatsaih ta a. Zeltang mi pahnih chuan a kuang awmna lama an zawn phei laiin a lu lam atang zawk chu a inchhuih tlu palh a, An miruang zawn lai chu a thlauh ta a, miruang lu chu chhuatah a insawh chawrh a, an han chawi kang leh dawn a, mak tak maiin chu mithi chu a rawn rum chhuak ta mai a, a mit te a rawn meng a, a rawn harh chhuak leh ta a, hremhmun atanga lo kir a ni bawk a, a dil hmasak ber chu tui in tur a ni. Lennox-a'n a thil tawn a sawi chu a tlangpuiin ti hian kan kai tawi a ni. Khatia lungalh thei khura hna ka thawk lai ka Ka thawk leh khatah a lo thim mup a, ka hmaah chuan thir kawngkhar lian pui mai hi a lo inhawng a, ka lut ta a, ka rilruah chuan ka thi ta a, khawvel dangah ka awm ta a nih dawn hi ka ti a, tumah ka hmu thei lo va, thawm riva reng reng ka hre bawk lo va, a chhan leh vang ka hriat loh hian kawngkhar hnuchhunin lui kam lam hi ka pan a, a thim lo va, a eng bawk lo va. Chu lui kama ka dinna hmunah chuan mi pakhat hian lawngleng hi a rawn kar a, chuang tura min hrilh angin ka chuang a, ral lehlam ka kai a, tawngkam khat mahin kan inbe lo. Tunge a nih a, khawiah nge ka awm tak tih ka zawt dawn a, mahse ka lei chu ka dangah hian bet tlatin ka hria a, ka tawng chhuak thei lo. Lui kam lehlam kan thlen chuan chu mi chu a bo ta daih a. Kalna tur pawh hre lova keimah a ka din lai chuan ka hmaah chuan kawng pahnih, lui kawr thim a lut ve ve hi ka hmu a, a kawng zawh nuam zawk ni a lang chu thim tham hnuaiah chuan ka zawh ta a, chuta ka mi hmuh awm dan chu sawi thiam ngaihna awm lo khawp a mak hi a ni. Mihring ang deuh roh, mahse mi pangai aia lian thur mai, fit sawm vel a Fisawm vel zet a sang, a hnunga thlahlai pui nei dum ren run ruak keng kung hi a ni a, a hnar ni awm tak chu lianpui phek diai duai hi a ni. Feiseipui a hum a, a mit te chu meiling ang maia sen ha var the thu samthur be bu hi a ni. A aw chu sakei bak nei rum thawm ang hi a ni a, chu mi ka han hmuh chu hlavin ka khur zawih zawih a, a feiseipui mai chuan Min thil tlang zawk mai dawn emaw tih tur a ni. A feisei pui mai chuan min thil tlang zawk mai dawn emaw tih tur a ni. Aw chher chhuai mai chuan amah zui turin min han hrilh a, a thu zawm ngam loh rual a ni lo. Chutia kan inzui lai chuan kan hmaah hian tlang lian pui mai hi a lo lawr luah mai a, chu tlang pang bang pawnah chuan hei hi hrem hmun a ni tih hi a lo intar kuau a, Chu tlang kan va thlen chuan kawngkhar hi a lo inhawng a, tlang chhungah chuan min hruai lut ta a. Thim tham zingah chuan min hruaitu ke pen ri awmna lam chu ka zui ta ringawt a. Kawng tluanin mithi tur rum thawm ang hi ka hre reng a, kan pan hnai zel a, chung thawm te chu a lo chiang telh telh a. Mipui mak ta duai rualin tui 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 tia au tuar tuar thawm te chu a lo ri mur mur mai a. Tlang chu kan kal pel a, ka hmaah chuan phaizawl hi a lo inpharh duai a. Min hruaitu chuan min kalsan a, amah ang tho midangin min lo hruai leh a. Chu mi chuan ngun hnam hrawlpui mai hi a keng thung a, chu mi chuan hremhmunah i awm a, i tan beisei tur dang a awm tawh lo. I hma a kawngkhar inhawng saw en teh, na tuar au thawm i hriat ho awmna saw, nangma awmna tur mei dil a nih saw. Chuta lut tawh te tan kir leh beisei tur a awm tawh lo. He phaizawl atang hian i awmna tur i thlir lawk i thlir lawk rih phalsak i ni e, tia min hrilh zawh chuan min kalsan leh ta a. Chutia keimah chauha ka awm lai chuan chung lam hla taka khawpui mawi em em, Bible-a kan hriat ang hi ka han hmu a, pangpar huan mawi em em hi a velah te chuan a vul chuk mai a, chutah chuan nunna tui lui, chutah chuan nunna lui tui luang lai te ka hmu thei a, a ngel rual hmel tha tak tak te chu khawpui laiah te chuan an insul pel nuk nuk mai a, an hla chak rimawi zia te tak kha aw, an zinga awm ve hi ka chak em em mai a, Chutia ka thlir reng lai chuan ka nu ka ngaih em em, tar chak lo tak, keimah sual avanga lungngaia thi tawh hi ka han hmu a. Amah pawhin min rawn hmu a, a awmna a kal turin min hui niin ka hria a. Kei lah chu ka che sawn thei der si lo. Chutia chunglam vanram mawizia leh nawmzia Ka lo thlir reng lai chuan mumang nei a harh hlawl ang mai hian ka han thang harh chu hmun thim rek rukah bawk chuan ka lo awm reng mai a. Min hruaitu ngai bawk chuan amah zui turin min ti a, duh lo dawn mah ila ka tang thei der si lo. Min hruaitu zuia kawngkhar pakhat kan han lut zet chu kan hmaah chuan mei leh kat a kang dil a lo vam sen hum ta mai a le. Tui phone invawrh hlup hlup ang mai hian meidil chungah chuan mei alh hlawm hi kil tin atangin a invawrh chho hlup hlup mai a. Chung mei hlawmah te chuan mihring te chu an vawrh chho lawp lawp a, chuta tang chuan meidil mawng ber thlengin an vawrh thla leh thin a. Chutianga an invawrh chutianga an invawrh kan nawl nawl laia Pathian anchhia an han lawh nasat zia leh Tui hal dang chara an au thawm chu tawrhhlelh awm tham a ni. Meipui inhlap ri leh mihring na tuar au thawm chu a inchhawn tawn mup mup reng mai a ni. Chutih laia ka luhna kawngkhar chu kan en zawk a, hei hi i chan tawka khuarel chu a ni ta, chatuan hian tawp a nei lo tih a lo inziak kulh mai a. Tichuan ka dinna lei chu a hniam thla ruai ruai a, meidilah chuan ka pil ve tan ta der mai. Sawiin a siak lo khawp a tui halna chuan min man ve ta. Tui min pe ru tia ka au chhuah lai takin Zel damdawi inchhungah ka rawn harh chhuak ta hlawl mai a ni. Zela thuneituten mi a emaw min ti ang tih hlauhin he ka thil tawn hi ka la sawi chhuak ngai lo va. Tunah chuan Bible-in vanram leh hremhmun a sawi te hi a awm tak tak tih ka hre ta. Tunah chuan hremhmunah ka kal leh tawh dawn lo tih pawh ka inhre chiang ta. Hospital-a ka mit ka men leh a, Leiah damin ka kir leh ta tih ka hriat ve leh khan Pathian hnenah ka thinlung ka hlan nghal a, tunah chuan thi leh mah ila, Kristian thiin ka thi tawh dawn, hremhmun rapthlak zia hi ka mitthla atang hian reh thei dawn tawh lo mah se, vanram mawi zia ka hmuh kha ka mitthla hian a cham ve reng tawh dawn a ni. Ka ngaih em em ka nu awmnaah ka kal ve thei tawh dawn a, khang a melrual hmeltha tak tak te, lui kama pangpar huan mawi tak maiah te khan ka Ka la leng ve ngei ang tih ka hria a ni. Chuvangin zela ka tan chhan khawvel nawmsak chenna a ka lo inhmanna thin te leh ka khawvel thiante pawh ka thlah tawh a, zel chhuahsana ka zalen theih hunah chuan mi tha tak tak te zingah Lalpa tan ka nun ka hmang tawh ang. Lennox a va kawmtu hian zel atanga a chhuah hunah a thil tawn te puan darh leh a tum leh tum loh a zawt a. Ani chuan. Tuman an awihsak a rin loh avangin ngawihpui hle hle a tum zawk thu a lo hrilh a ni. Bible hi a dik leh thin. Mosia leh Zawlneite thu pawh an pawisak loh chuan mithi zinga ta tho leh te thu pawh an awih duh chuang lovang tih a nih kha. John Bunyan-a hremhmun fan thu. John Bunyan-a kha Kristian vanram kawng zawh bu avangin kan hre lar hle a. Bible dawttu ang hiala Kristian ten an ngaih a ni a. Hremhmun leh vanram chungchangah pawh inlarna a lo hmu nasain lehkhabu chhiar tlak tak a lo ziak ve reng mai a. Chu lehkhabu-a a ziak, hremhmuna awmte nena an inbiakna atangin hremhmuna tuartute tuar dan leh anmahni nghaisatute nghaisak dan mumal leh zualin min kawhhmuh a. A tlangpui chauh tar lang ila a tawk mai ang chu. Hremhmuna mi pakhat testimony, tuarna sawisen loh. Ngaihsakna kan tuar tam zia chu insawisak dan chi hrang hrang sang khat. Ni lo, singkhat zet a ni ang. Leiah kha chuan mi bawrhsawm ber pawhin tum khatah natna chi tam takin an na ngai mang lo va. He hmunah hi chuan natna sawisên loh hi a rualin kan tuar tlawk tlawk reng a, meipuiin englai pawhin min kang sawr tluk tluk reng bawk si. Mei leh kata kang khu tur ngen ngun hian thawk ti cham khawpin min ur reng bawk a, che sawn thei lovin chatuan khai diatin min thlung bet tlat a, min ti thlabar turin thim chhe em emin min tuam kumkhua mai dawn si a, heng na kan tuar zinga pakhat chauh pawh hi lei chunga mihring ten ngaihsakna rapthlak an tuar zawng zawng belhkhawm ai pawh a tawrhhlelh awm vek an ni. Taksa peng tina natna. Kan taksa peng tin mai hian sawi theih loh khawp a na an tuar kim vek a, an tuar kim vek bakah kan ngaihtuahna rilru leh thlarau nen lama sawisak kan tawk reng mai hi tuar tihrawmtu a ni. Taksa peng tinin a tuar dan chu entir nan mita kan khawhmuh ngaihsak a nih dan chu ramhuai thlarau dum zer zur Bawlhhlawh hmel chhe lutuk leh landan tenawm leh rapthlak pui pui chu mit hian a hmu reng mai a. Beng hian ngaihthlak hrehawm ri tha lo pui pui te, ṭihbai awm khawpa au aw rina leh na tuar ṭap thawm hi a ngaithla reng mai bawk a. Hnarin boruak thawk luh tur a neih chhun chu kat kang rim leh mihring taksa kang rim chhe lutuk hi a ni a. Thawk tichham khawpin a cham phui mup reng a. Lei leh ka chhung hi him lai awm lovin a kang durh pup reng mai bawk a, taksa hi a pumin meia kang dil alh zuai zuaiah chuan a inchiah sawr tluk tluk reng mai a ni. Rilru lam tuarna. Taksa inna a tuar bakah ngaihtuahna rilru zawng zawng hi na lutuk hian a luah khat vek. Kan hriat rengna in min sawisak ve dan chu khawngaihna hun tha kan lo bawh pelh tawh pawi tihna leh chatuan in vanram kan chang dawn lo tih hriatna avanga lungngaihna te chu a ni. Kan hun tha nei lai tangkai miah lova kan lo khawh ral mai mai avanga pawi tihna leh mahni inthiam lohna in min ngaisak dan chu tuar tih hreawm zualtu tak mai hi a ni a. Hun rei lo te kan neih chhunga Pathian aia sual nawmna hlimpuia kan lo hman avanga inchhirna leh hma lama hun tha beisei tur awm lova hetiang ringawta tawp hun nei lova kum khaw chatuana kan han tuar tlawk tlawk reng mai tur ngaihtuahna chuan min vitna ngawih ngawih reng mai bawk a ni. Khaihlak lova tuarna. Hremhmuna innghaisakna hi englai pawh a kal reng. Insawisak rengna hmun a ni. Nitin darkar 24 chhung insawisakna a ni nitin mai a ni. Minute khat lek chawlh hlek pawh thlakhlelh awm lutuk ni mah se, chawlhna hun awm reng Awm reng reng lova a na theih ang bera inhmeisak rengna, muthilh hun pawh awm lo, englai pawha na tuar, tuisik far khat lek chaka tui hal huam huam reng mai, a uih rimchhiat lutuk avanga thawchham bawk si, chhuah leh beiseina reng reng awm bawk si lo. Meipuiin a vur hlup hlup rengna hmun a ni. A na tuarna hian khaihlak reng a neih lova, A tawrhhlelh awm em avangin Pathian chungah thinrim em emin hachang an thial khum a, anchhia an lawh a, chu chuan an rilru na a tizual sauh bawk si. Hremhmun mei satzia September ni 11 21 a kang chhia World Trade Center kang mei hnasatzia kha Degree 20 Fahrenheit vel a ni a, khatiang kang mei sa lutuk tawrh ai chuan tlak hluma thih theihna inchhawng tukverh sang tak tak atang khan an zuang thla lawng lawng hlawm a nih kha. Meipuiin a hliau hman mi pakhat chu en tlangin an lo thlir a, a hmai vun a kang lik vek a, hmel hmuh tur reng a nei lo. Khatiang anga sa ah chuan mihring hi second 15 chhung lekin a kang ral vek hman ni a sawi a ni. Hremhmun awmna chhungril hi Fahrenheit degree 1020 vela sa niin chhut a ni a. Lei mihringte hi chu na tuar rei hman lovin kan thi thuai a, thlarau erawh chu a thi thei tawh si lovin duh tawk a na tuar theiin kumkhua a na tuar turin a nung reng mai dawn a ni. Anmahni kangtu meipui hi a kangna em em khawp a, tuifinriata tui zawng zawng pawhin a ti mit zo lovang, tiin John Bunyan chuan a sawi hial. Hremhmuna an chenpui te, an lungngaihna tizualtu dang leh chu khawvela misual ber ber, tualthattu, rukru, mihur, mawngkawhur, uire, milembe mi, mitenawm leh bawlhhlawh ber ber te nen huang khata khungkhawmin an mi duh loh ber te nen an han khawsa tlang reng mai tur chu a ni. Hitler-a te chu a fel pawl an ni ang chu, Chungte aia awmpui atana tha lo chu. Setana leh ramhuai thlarau sual ho miten awm leh rapthlak pui pui te chu an ni. Inleinatna leh inhmangaihna awm reng reng lova inhuat tawn vekna hmunah chatuanin an awm tlang dawn si a. Khawngaihna hun a liam tawh. He khawngaihna hun chhunga an awm laia chhandamtu Isua engah mah ngai lova khawvel thil an lo thlang zawk kha an inchhir lutuk a, sim pawh duh se simna hun pek an ni tawh si lo. An tan khawngaihna hun a liam tawh. Pathian pawhin chhanchhuah a duh hun lai a duh hun laia tukhum chhah chhawntu chhawntute tan hun tha dang a awm tawh dawn si lo. Lalpa Isua thusawi an hriat hnuhnun ber pawh An chhe dawng teh u, kum khaw mai, Diabola leh a tirhkohte tan an buatsaihah chuan mi kal bosan rawh u. Mathaia bung 25 chang 41 tih thu kha a ni tawh mai si a. Hmuh a la awlsam lai hian Lalpa chu zawng ula, min hnaih lai hian ko rawh u. Mi suaksual chuan a nun dan chu bansan sela, Lalpa hnenah kir leh rawh se. Ani chuan a lo ngaidam ngei ngei dawn a ni. Isaia bung 55 chang ruk ka ah leh chang sarih ah tia a koh lai te kha aw, ngai teh u, tun hi khawngaihna hun, chhandamna ni chu a ni, Korinth thawn hnih bung ruk chang hnih ah tia Lalpan a koh laia an ngaihsak duh loh lai te chu an rilru tinatu chatuana inchhir vawng vawng reng a siam Inchhir vawng vawng reng a siamtu a ni ringawt mai dawn a ni. Aw unau duh tak, he mi chhiartu i nih chuan i tan sim a, Lalpa lam hawina hun tha i la nei tihna a ni a. Tuna hremhmun a awmte chanvo ang i chan loh nan, tunah ngei hian Lal Isua hnen pan rawh, i tlai ange. Ngaihsatu a tawng chhuak ve ta. Hremhmun a tla pa chuan Khinga chunga a tuar nasat zia a sawi zawh hmain amah ngaihsatu ramhuai a lo tawng chhuak ve thung a, tihian a rawn sawi a. I vuivaina hian awmzia a nei lo ve. I phu tawk i tawng tih hre ta che. Leia i dam lai khan he hmun chanchin te chu an hrilh thin che a, i ngaihsak duh lo a nih kha. Hremhmun chanchin hrilhtu che chu i nuihzat zawk leh nghal a, Hremhmun i hlauh loh zia i uanpui vel kha hre ta che. Vawi engzat nge Pathian i uan khum a, i cho tawh le. Tunah i duh ang i hmu a, i phun chiar leh si maw? Chhandamna kawng pawh an kawh hmuh thin che a, i lo hnawl a ni tih nangmah ngeiin i phat theih loh hi. Vui leh ngam tur em ni i nih? Nang, simna hun tha tam tak bawh pelhtu ai hian kei hian vuina tur ka ngah zawk asin. Nang chuan chhandamna te, ngaihdamna te, khawngaihna hun te i nei a, i pawisak loh vang chauh a heta awm hi i ni a, kei chu nang ang hian chutiang khawngaihna hun chu pek ka ni ve hleinem. Ka sual ve leh hremhmun a tirh liam ka ni nghal ringawt a, khawngaihna hun hi chang ve ni ila, nang ang chuan ka bawh pelh lovang. Khawngaihna hun tha kha lo nei miah lo zawk la, i tan tuar a zia awm deuh zawk tur. Vanram an pek lai che in i duh lova, tunge khawngaih che a i rin? a ti a. Chutah Merethei pa chu a lo au chhuak leh a, Aw, min nghaisa tawh lo hram teh aw, ka boralna chhan hi keimah vang a ni tih ka hai lo, hei hi theihnghilh thei ila aw, mit min chhunna tu ber a ni tak mai si a, hrehawm tuar hi ka phu tawk reng a ni asin. Amah nghaisatu ramhuai lam chu a hawi a. Nangmah min thlemna avanga heng sualna Heng sualna a tlu hi ka ni ve bawk asin. Tunah min hau leh si maw? Chhandamtu hi tuman an hrilh ve lo che i ti a, nimahsela hei hi hre rawh. Nangin sual ti tura min thlem reng ang khan nang chuan sual ti tura thlemtu i nei ve hleinem, tiin a chhang a. Ramhuai pa chuan diriam tak mai hian, He hmuna hruai thlen che hi ka hna a ni reng asin. I inthuhriltute pawhin an hrilh fo che kha, nangmah tichhe tura beitu che kan ni tih an hrilhfiah thin che kha. Sakei bak nei rum thinin a ei theih tur a zawng angin kan phi ruai thin reng asin. Petera thawnkhat bunga chang riat. Midangte ang bawkin nang pawhin chung thute chu i awih ve mai ang tih ka hlau thin a. Mahse nang chuan kan bumna thute kha i awih duam duam a, kan hna i thawh duh zawk tlat avangin i hlawh tur dik tak kan pe tur che a ni reng a ni, a ti a. Chung an sawi zawh chuan ramhuai chuan nasa zawkin a sawi sa chhunzawm ta a. Chu pa na tuar chu a au ruah ruah mai a, tumah chhantu a nei si lo. John Bunyan-a chu amah hruaitu Angel Epenetas-a nen chuan an inbia a. Epenetas-a chuan, Heng hremhmun tlate chanvo hi a va rapthlak em ve le? Leia an awm laiin Diabola salah an tang a, hremhmun an thleng a, Diabola thu an awi avangin anin an lo hrem a, an nin an lo hrem a, an lo nghaisa leh bawk si a. A ngel. Adama thlahte suala an tluk hnu pawha chhandamna kawng buatsaih sak an ni leh ta hi Diabola hoten an haw em em a, chhandamna chang lova hrem hmuna an tirh liam theih te chungah chuan Nuam singkhaw tiin hlei an lo len ta a nih hi. Pathian mithlante hi pakhat pawh ti boral thei lo mah se, mi zawng zawng thil sual ti tur hian an thiam tawp chhuahin an thlem vek mai. Chu chu an sawi an sawisak let ve theihna a ni tih an hria a, an thlem mihringte lah in Diabolan tihchhiat tuma a beih dan an hre si lo va, a pawi tur zia hria leh chatuan hrem hmun kalna kawng a nih hre phal lovin thlemtu thangah an awk chut chut mai thin a ni. Mihringte an thlem thlu thin hi an huat em em vang chu ni bawk mah se, kawng lehlamah chuan Sual ti tura Diabola hnung an zui luih ngat avanga an phu tawka Pathian hremna dawng tlak reng an nih vang a ni zawk mah a. Chuvangin Diabola hote pawh Pathian engkim ti theia hremna dik tak thawk chhuak tura Pathian hmanrua an lo ni ve reng mai. Rawngbawltu suakte hremna. Hmun pakhatah chuan hremhmun a tuar ho chuan thinrim em emin na tuar chungin hachang an lo thial bawi bawi a, Pathian an lo sawi chhia a, anmahni leh sawisatu te pawh chu an chhia an lo lawh bawk a, anmahni sawisatu ramhuai nun rawng ho te chuan mei leh kat a kang tui sa in an lo leih puat puat reng a, chung an sawisak te chu tute nge tih ka zawt a. Ramhuai chuan, An phu tawk hmu te an nih hi, vanram kawng dik mite zirtir a, anmahni erawh hremhmun ngaina a lo kal te an ni. Heng mite hi leia an awm lai pawha hremhmun agent ropui tak te an ni a, chuvangin a bika hremhmunin a lo enkawl ve an ngai a ni. An chan tur tawk ngaihsakna hi an tuar tawk lovang tih hlavin theihtawpin kan sawi sa ve a nih hi. Heng mite hian anmahni suahsual an phurh bakah an thu zirtir leh an nungchangah midangte hruai botu an nih man an tel bawk a nih hi. Epenetas-a chuan, I sawi anga hremhmun agent ropui an nih si chuan an thawh that avanga dim deuh zawk awm tak, a ti a. Ramhuai chuan, Ramhuai hnen atanga lawmthu sawi an beisei chuan an ti sual hle ang. Keini chuan thatna reng reng hi kan huat ber a ni asin. Kan inthup mai mai alawm. Tute emaw han fak der a, han bum leh nghal mai hi kan hna ber a ni a. Chung mi kan bum thluk theih te chu duh duh a kan thuhnuaia kan dah theih chinah chuan engah nge kan bumna in awih mai mai tiin kan sawisa leh hrep mai thin a ni, a ti a. Ngaihsatu thlarau sual te. Hremhmun a kal tur te reng reng hi an thih ve leh anmahni lo hmuaktu thlarau sual, ramhuai dum ren run hi an awm zel a. An thih hma pawhin an dam lohna khum bul leh an chenna in velah te chuan an lo chang lawk thin. Hremhmunah an duh lo chung an hruai a, tap vawng vawng chungin heng an hruaitu ramhuai te hian lainatna nei lovin an paih lut tawp tawp mai thin a ni. Hremhmuna an luh atangin anmahni nghaisatu tura duty ten ngaihsak hna an lo tan vat a, a na thei ang ber leh a rapthlak thei ang berin an sawisa a, chawlh lawk pawh nei lovin thahnem ngai em emin an nghaisa char char mai a ni. Engtikah nge ramhuai hote hi hrem an nih ve ang? Diabola leh a tirhkoh ramhuai ho hrem an nih hun tur chu rorelna hnuhnung lo thlen hunah a ni. Chu mi hma chuan thil sual ti tura zalenna pek an ni a. Mihringte hi sual ti tura thlem turin an hman hlel a. Diabola chuan hun tlem te chauh a nei tawh tih a inhriat avangin thinur em emin a lo chhuk thla a ni. Thupuan bung 12 chang 12. Hnaisak an nih ve hun tur chu ramhuai ho hian an hre ran mai. Rin loh taka an hnena Isua a va kal pawh khan, Hun tiam thlen hmain min nghaisa turin heta i lo kal em ni? tiin hlauthawng takin anmahni la hremtu tur Isua kha an lo zawt a nih kha. Mathaia bungriat chang 28 atanga hnih kua. Hremna hun tiam lo thlen hunah erawh chuan an chak bik lo teh ang chu. An hotupa Setana ngei pawh sakawlh leh zawl nei ter te awmna meidil a paih luh a la ni ang a, a hote zawng zawng nen a chhun a zana chatuan chatuan a ngaihsakna hmunah ṭah leh ha ṭhial an la tawk ve dawn khawp mai. Thupuan bung 19 chang 20. Bung 20 chang sawm, Petera thawn hnih, bung hnih chang li, Juda bung khat chang rukah. Khawngaihna mak tak chu misual chhe lai let der, hremhmun bak chanvo nei hauh lovin Diabola thangkam zawng zawng leh thlemna tinreng karah pawh him taka vanram kan lo chang thei mai hi engdang vang mah a ni lo. Pathian khawngaihna sawi sen loh vang liau liau a ni tih hi John Baniana chuan fiah a ti khawp mai. Chutiangin keini lo rin ve na lam aiin misual bo hnu hi Lalpan min khawngaih em a, min chhan dam ta mai a, chu chu kan lo ring ta a ni. Chuvangin Efesi bung hnih chang riat pawh hi rinna avanga khawngaihna a chhan dam ni lovin khawngaihna avanga chhandam a Khawngaihna avanga chhandamna rin a ni zawk e. Chatuan nunna thuchah benga kan lo hriat te pawh hi chhandamna tling khawpa rinna a lo chhang let thei tur chuan amah Lalpa khawngaihna bawk a ngai leh tho. Keini duh leh duh lova lo rina rin loh mai pawh hi a ni tak tak lo. Ring thei tura a puih loh ten hre nawn sek mahse an ring thei chuang lo. An khauh tulh tulh thei zawk. Mihring in fing a inti em em laia Pathian ngaia a at si zia i lo ngaihtuah teh ang. At thlak number one. Khawngaihna avanga chhandamna ropui Lalpa min thawh chhuah sak leh min pek tawh sa lo hnar a, lo rin duh loh tluka at thlak hi a awm thei lo. Hmelma pa nena inthlunzawmna kawng a ni. Chu chhandamna ropui tuna a thlawna chan mai theih tura min pek lai reng a, ngaihsak lova nakinah le ti a, khawvel thil thlahlela la inhmang tute tluka mi a hi an awm thei lo. A thlak number two. Naupang infiamin pek pek a duh lova, pek loh laia ban zuau zuau an tih ang hi hremhmun a tla te dinhmun sawi chhuahna dik tak a ni. An dam laia Krista chhandamna pek an ngaihsak duh lova, Hremhmuna an liam hnuah inchhir pawh a sawt tawh hauh loh hnuah Pathian chhanchhuahna an dil leh ngawih ngawih si tluka at thlak hi a awm thei lovang. At thlak number three. Hremhmun aia vanram kal duh zawk leh kal ngei tuma insawi si, sual nawmna hlimpui tlat si te, sual ngaina tlat, khawvel thil nena pawm kawp chunga vanram luh theih tho emaw ti te tluka bum at hi sawi tur dang an awm chuang lo. Pathian thu in thianghlimna lovin tuman Lalpa an hmu lovang, Hebrai bung 12 chang 14 ah a tih mawlh mawlh lai a, khawvel nawmsak chenna thil thlah phal si lova Pathian hnen thlen theih tho emaw ti te tluka mahni inbum hi an awm thei lo. Chutiang tih ching hremhmun a tla te atang hian mahni inbum mai kan ni tih i hre chhuak ang u. At thlak number four. Dam chhunga Pathian awm ring lo, hremhmun thlen hnu a ring leh si te tluka mi aa chhah hi an awm thei lovang. Bumtu Diabola hi Pathian awmzia hre chiang tu ber a ni hial ang chu. Mahse Pathian a awm lo ti a mihringte bumtu lian ber a ni bawk si. Chuvangin he khawvela mifing leh mithiamte zingah hian Pathian awm rin lohna te, Hremhmun awm rin lo te hi changkan thlak hmel fu angin bumtu hian a bawl thiam teh a nia, Pathian chuan he khawvel finna hi at thlak mai a ni a ti si a, Korin thawnkhat pungkhat chang 20 ah. At thlak number five. Hmangaihna a khat Pathian chuan tumah kumkhaw mei dil ah min paih em lovang, misual te pawh an phu tawk. A hrem hnuah An lo sim ang a, a la chhandam leh vek ang, titute leh Pathianin misualte chu a hrem hnuah a ti boral vek zawk dawn titu te thurin hian Bible a kalh hmiah a, mahni inbumna thu mai an zirtir a ni. Atthlak number six, Bible-in a ti tih duh tawk lova a aia fiah a thil hriat tum te Intifing te, Bible sawi dan tluang pangngai duh tawk lova, mahni ngaihdan zawn a hrilhfiah dan dang chher chhuaktu te tluka mahni inbum an awm thei chuang lo. John Bunyan-a hruaitu van tirh koh chuan, Bible-in a ziak sa aia fing zawk nih tum suh, i hrefiah phak chuang lovang, a lo ti a ni. Chuvangin Bible-a kan hmuh phak chin hi kan hriat atana tawk reng, a aia thuk a awm chuang lo. Sawt leh chuang tur pawh a awm lo. Pathian finna a ziak a ni tih pawm mai tluka finna nasa a awm thei lovang. A thlak number sarih. Duh hun hun a sim a, pian thar thei emaw ti te tluka mi a ni leng mi a ni leng hi an awm thei a awm thei lovang. Mihring hian ama duhthlanna in a sim thei lova, ama duh hun hunah a piang thar thei hek lo. Hengte hi Pathian khawngaihna hnathawh vang zawk a ni. Chuvangin Pathian thu in tun hi khawngaihna hun Chhandamna ni chu a ni a tih laia nakinah titu tluka Diabola bum thluk hi an awm thei chuang lo. Chhandamna kawng hre reng chunga hremhmuna tla lut hremhmuna tla lut zinga chhiar sen loh te khi hetiang mi a te hi an ni. Hremhmunah naupang te an awm ve em? Khawthlang lama Kristiante chuan a tlangpuiin nausen leh naupang rinna la hmang thei lo thi te chu chhandam ni vek turin an ngai hmiah mai. Hei hian ringlo leh sakhaw dang bia te pawh an hmer tel vek a, ramhuai be mite pawh an fa nausen thi te chu Isua hnena kal vek tur leh vanram chang turin an ngai mai a ni. Bible chang an tan chhan te in inlam let a, naupang te ang in nih loh chuan van lalramah in lut tawp lovang. Mathaia bung 18 chang thum, Naupang te te ka hnenah han kaltir ula, Hnar suh u, van lalram chu hetiang mite ta a ni si a, a ti a. Mathaia bung 14 chang 14. Ka hming avanga hetiang naupang te pakhat pawh lawm apiang chu keimah mi lawm an ni ang. Marka bungkua chang 37. Heng changte hian naupang thi te chu vanramah an kal ang tih a sawina fak a awm lo va, a kawk deuh chuan an hria. Bill Uisa pawhin hremhmunah naupang ka hmu lo. An aw te pawh puitling aw vek a ni tiin ama experience a sawi a. Uisa hian a ngaihdan tawmpuitu Kristian ziaktu lar tak Irwin Lutzer-a leh Grant Jeffrey-a te hming a rawn la chhuak ve bawk. Rinthu chu rinthu. Hremhmunah hian nausen, naupang an awm leh awm loh hi ka ngaihven ve reng a. Revival Speaker Ma Enga, Hualngo hmunin ti hian min hrilh a. Hman deuh tawh khan khaw pakhat naupang khaw hming thupah naupang pathum vel Mi thi tur chuan ngaihthlak hreawm deuh maiin a sa a sa tiin mei a kang ang mai hian a chiau vak vak a. Zanah pawh khawn var chhi eng ngam lovin thim thamah mi in an lenpui a. A nu hnenah, Engati nge Isua chanchin min lo hrilh loh? ti tein a rawn tawng chhuak a. A nu leh pa te lah chu Pathian thu leh inkhawm pawh ngaihsak lo mi an ni a, tichuan sa ti lutuk chungin a boral ta niin a sawi a. Sangkhat zakua sawmkua pakua a Sangte i inlarna bu a lo chhuah khan nausen kum khat leh thlaruk mi engmah la hre tham si lo. Hremhmuna a hmuh thu leh mak a tihzia thu a sawi a, Lalpa, engati nge khu nausen khu hremhmunah a awm theih le? tiin a zawt a. Lalpa chuan, Khu nausen khu a nu leh a pa an pian thar loh vang a nih khu. Nausen te chu an nu leh pa te rinna tawmpui an ni a, a thih hma khan a nu emaw, A pa emaw zawk zawk piangthar se chuan vanramah a awm dawn a ni. Mahse nu leh pa piangthar lo an nih avangin hremhmunah a tla a nih khu, a ti a. Hremhmunah pawh vanrama mi ang thovin naupang an awm hran tawh lo va, puitling vek an ni. Mahse Lalpan an thih laia an kum zat kha min entir thin a, intiat thu min lang mahse Naupang a thi a nih chuan naupang angin min hmuhtir mai a, nula, pitar, putar te pawh chutiang zelin min hmuhtir thin. Mi thianghlim Augustine-a khan baptisma kha vanram kal leh kal lohna ang hialin a ngai ni tur a ni. Baptisma chang lo naupang te chu vanram kal lo turin a ngai a, mahse puitling baptisma chang lo te ai chuan an tuar nep deuh turin a ngai thung. July ni riat, 2008 khan Tuikual veng, Aizawla hmeichhe naupang kum sawm mi, Vanram leh Hremhmun inlarna hmu Lalrinchhani kha ka va interview ve a, Reverend chanchin mawia thattute chiang taka lo hmutu a nih avangin chanchin bu mite chuan chung chu lam chu an zawt ber a, kei chuan zawhna dang zingah Hremhmunah chuan naupangte an awm ve em? tiin ka zawt a, naute leh naupang tam tak a hmuh thu a sawi a, naute zingah chuan vai naute an tam ber a, Korean te, Sap te, Chinese naupang te pawh a hmu bawk tih min hrilh a. A nih leh, naute te chu engtin nge an awm? tiin ka zawt leh a. Lalrinchhani chuan, Naute hnute hne ang hian an lo hne, tiin min chhang. Hremhmunah hian nausen te hi an awm ve em? tih zawhna hi ka rilruah a riak chhunzawm reng. A chhia leh tha tha pawh la hre lo. Pawisawi tham lova thi te chu chhandam ni vek se, a lawmawmin pawm a nuam ngawt ang. Anmahni hringtu nu emaw, a pa emaw zawk zawk tal piangthar fate chu vanramah an kal ang tih a Lalnunsangin Pathian hriattirna a dawn hi a dik zawk chuan an fate laka Kristian nu leh pate mawhphurhna a ti sang sawt awm e. A dik ber hi enge ni ta ang le? A pawm nuam zawk ang hi lo ni ta se, Pathian ring lo mi fate, milem be fate, ramhuai, Setana betu fate thleng pawhin vanram an lut dawn tihna a ni a, van kawng chu a hawng zau huau mai dawn a nih hmel e. Milem leh ramhuai bia te hian an fate hi an Pathian ramhuai hnenah an hlan thin si a, an hlana hnenah chuan a kal zawk lovang maw? Nge an hlan loh zawk hnenah A thu pawh an awih duh loh zawk, Isua hnena a kal daih si chuan an tinzawn loh lamah an liamsan zel dawn tihna em ni le? Nausen thi te chhandam an nih leh nih loh chu kan hriat chian phak loh thil ni se, he lehkhabu a kan thuchah ber chu puitling, chhia leh tha hre thei chin leh Duhthlang thei siin an dam laia Lal Isua chu an lal atan leh an chhandamtu atana an pawm leh pawm lovin chatuana an awmna tur a hril tlat. Nang, he lehkhabu chhiartu hi tunah hian lo thi ta la, i thlarau hi Lalpa hnenah a kal dawn nge? Chatuan hremhmun lamah he zawhna hi i dam lai ngeia i chhanfiah turin Lalpa hmingin kan zawt a che.